Mizo Idol Season 9 an than le ma zong he chu Chamringah hian Mizo Idol hi cham ka ring deuh tlat tuna Isaiah Tangkhan I ming ron lo phua don tai la chu vandal nei pui nilowin vandal zai pui kati ka ringa chang chu chung lam hian a zai pui che ang katia tak takin zanina khan mi lo mu phalo mai the TV a chon lang mai thei ka thalawa hey competition ania hla hi ka feel lutuk chuan ke chu mai mi chinga feel tu chi kania a hot chi ni lo chu nang ma za ya chi khan mai mi chingin ka ngai tha chuan arawi sak chua zia ke ma hrian na chu izai sual le sual lo po ka thalo izai kha ka enjoy izai khan ka cheng top khatianga bin siam thei kha chu special ka ti kan chung te ngan ka soi char char don che ni o ka lo me ani lo han ti le kha arem to don si lo ti ro sha pui tu khan tam to sia em poni se izai chatak zeta kan en dik tu te po kha an lo la chiang de ni chan an mit tui kha an nam ve fa pin ka ring adi kem sa ming te